man lai hian thlasik khawvawt tak nuaia lalnu chu tukver bula a thu a akut mor chu hriawa avi palavangin a hliam na hle maya a hliam atang chuan thisen ron chuaka a thisen chu tukver bula vurtla chuan a fara thisen le vur in chopol a hmu chuan lalnu chuan heting hian du thu a sam ta a vur ang maya vunvar a hmui po thisen ang maya sen ebuni thing ang maya sam dum hlap mai fa nei ka vahan chak em ve o chumi nu rei vak lowa chuan lalnu chuan fanu a hring ta a ama a du thu alo samang chia chia chuan fanu mel thatak an nei a an hlim em em a Snow hoi ti in a ming kan phuang ma se an hlim rei lo an nu rei lo te a lalnu chu a thi tamaya kum khat aliam nu chuan lal chuan nupui dang anei le ta a an lal nu thar chu a mel tha em em a ma se a chapovin anun a rong hle ama aya mel tha zo kan om thei tura po angai lova lal nu chuan magic mirror aneya nitin ama adinga hetiang hian zona a zo thin mirror magic mirror min han thilte tunge khovela mel thaber kalalnu chu nang mangai hi inie magic mirrorin a chan dan a hriat chuan a hlim hle thina ma se snow hoi ti chu alo thang lian zela me sino pang mel thatak aron ni chota a kum sari aron tlin chho phei chuan lalnu a in a mel thajok dai to ani ni khat chu lalnu chuan a magic mirror chu zo na ngai bok a zot le a ma se magic mirror chuan hetiang hian alo changa kalalnu email trakhop mai ma se thudik tak chu hi ani snow hoi ti hi nang ain email thajok lalnu chu a thina rim ta em em a chu chan awang chuan snow hoi ti po chu a khozui ta ngala chu ta china chuan snow hoi ti chu hmu po a hmu pei to lo nitin a huat na chu a zual zela a pindana chuan huntsman chu a kholuta snow hoi di kha ram hnoya shoila thatang che athing e yani ti ka hriat theinan alung min ron hon tu rani huntsman chuan lalnu thu si zomin snow hoi ti chu ram hnoya a hroya tha tuma achem a phorvele snow hoi ti chu a trapta a Huntsman không ai takin min that lola min chua sham ro karon let to mia lawang huntsman chuan a khongai ta hle a mel that em boxi awang le a fel em awangin a that tu talova tlan bola ron let to nia su lalnu ti der turin savam ma that ta zoka savam lung chu snow hoi ti lung anga suin lalnu hne na chuan a hon ta zoka ni lalnu chuan snow hoi ti chu a thingei ni anga in a lung hon chu a ita a chuti lai chuan snow hoi ti chu ram hoi pil ril taka chuan lau chung ni kan zela enge ka chi ta kang le ka om na la hi khoi lai nge mo ni o pan turber po a hre chuang lo chuti chung chuan amazon pan chuan rei fe atlana khua thim hnu chuan in pakhat ava mu fu hlo maya
in chunga chuan thleng pasari le no pasari baka khum tereuh te pasari hi alo oma aril tram em awang chuan thleng le nowa eitur le in tur an lo chhop te chu a eita a khuma te chuan a han mu kual vela chuti amut kual vek nu chuan mut nuam ati na bera chuan tui em chuan amu hil zuita ani chumi sana chuan mite pasari chu tlang atangin an in lampan chuan an ron honga in chunga hian mi tuemo awmania tunge ka chera lo thu tunge ka no wat tui hi lo in le tunge mo ka thleng lo mang o hey ka khuma hian mi pakhata monia tu tak chuni mo mail tha em mai le ngala mi fel tak chuni don hi snow hoi te po kai tho talem lo chuan an mut thil zui tir ta zela zana chuan an vai chuan an mohil ta vekani zinga chuan snow hoi te chu alo khara mite pasari te chu a hmua ma se an ni ho chu an no fil ema a hming te an lo zota an ina alo ngot dan te chu zot zelin snow hoi te chuan a chan chin zong chu zep nei ho lovin a hril fai ta vekani heta hian icheng ve du ni chuan in le avel hi fai takai lo en kolangai dona e rong bol in su khlengin kan zinga icheng venga kan veng hi bangche Kalore. snow hoi te chuan an rot na chu apoma in ngei takin an khosa ho ta ani mite te chuan ni tin na thoka an chho san ma in hetiang hian thu an cha thina phim khurla in chunga hian tu ma lo lu tir chu ani lo chuan in shon khan aron jong chok le don che nia lal in lama ve thung chuan lelu chu magic mirror ma chuan a ding le a Mirror, magic mirror. Min han thilte. Tunge khove la mail thaber. Kalalu email tra khop mai ma se trampia chon snow hoi ti chu mite pasari tene dan cheng hova snow hoi ti chu nang ai email tra zo ani lalnu chu at hinarim ta ema Ka lo tinge turani. Peter lema in siamin mite te chena in lam chu apanta ani Puan le ribon moi tak ka juare. Kapi, chibay. Eng moy jora. snow hoi te chuan atana puyang ti po ring phalowin kongka chu a hon saka Avrahan moy em. Hetik chi hi chu heta hian heti hian hlungila. In me don tukuringon. Tu na chuan kay ai ni mail that hei to lawang. mite ten an in an lo thlen chuan a thi ma in snow hoi te chu an chan chuak le man rama in shon thil ti vekani hi tu ma lo lu tir to mi ashwo atu ka chuan lalnu chuan magic mirror chu zona zot le a Ka lo cham turani lo. Snow hoi ti chuan la shek hopang. Peter dang lema chuan in siam chop le in sang khui tur pai a siama mite te in lampan chuan akal le ta ani Sam khui thatak karon juare. Tuma
in chunga kalutir thailo rat apoi lo ve tuk vera chang hian lo en mai ro Snow White ti chuan sam khui chu alo otle maya Peter chuan Snow White ti chu asam khui sak tura dilin a han khui sakta a chu sam khui chuan alu asik vele tur chuan na athok ngala natlule ta top mai ani an han en kuala alua sam khui in thiat chu an han phel sak nu chuan alo dam vele tamai bok ani Miel triat lo anno kalchuan kong ka lo hong to reng suang che lalnu chuan Snow White chu ala dam reng ani ti a hriat chuan a magic thiam zinga a hlo om ber mangin apple a siam chhokta a apang le lam chu tur vekin a khata lo nei tu lema in siamin mite te kong khar chu avakik le ta a huanami kan lo thar apple tui deuh mai karon kenga tuma in chunga hian kalutir thailo rat mai apoi lo alai taka hian kan phelanga nangi da sinlam hi e yanga kein avar lam hi ka eve thungang Snow White chuan apple chu ai vele chuan atlunga la mite te lo ho nu po chuan thei top chuama se anti dam zo tangang lova athi zuita ani mite te chuan Snow White chu ni thum chung se tan suna chumi nu chuan dar thalang mangin kuang an siam saka dar thalang kuanga chuan aruang chu zalin tlanga anda a mite pasari te chuan nitin anin ven chok thin ani Mirror, magic mirror. Min han thilte. Tunge khove la mel thaber. Kalalnu chu nang ma nge hi ini e ni khat chu lal fa pa pakhat hian ram hnuai chu aron pal tlanga dar thalang kuang chunga mei chelo mu chu a mu a Snow White lal fanu tin ziak chu a siar fu boka mel tha ati hle a khongai takin lal fanu ruang khi min hon tir mai ro ama shi tringna hun ka siam thin don alon atira chuan mite te chuan an phal lova lal fa pa chuan a dil chiam hnu chuan an phal ta shama lal fa pachi a hlo te chuan kuang chu an han zon sona an zon son lai chuan chi hlo te zinga pakhat chu thinga chuan in chui palin kuang chu a in soi tawak maya chutia kuang in soi vela wang chuan Snow White ru ka tang chuan apple them chu aron chuak ta thuta alo nung le ta ani ka na lai hi khoi lai nge ni a tuna chuani him to e kalal ina min ron zi hola kalal nu lo ni ta che Snow White chuan lom takin rem atia in nei ni chu alo thleng ta a ani nei na chuan lalnu Snow White ti du da em tu chu an som ve a lalnu chuan Snow White chu athidai to emo ala ti renga in nei na a kalma chuan magic mirror ma chuan a handing le a Mirror, magic mirror. Tunge khove la mel thaber. kalalnu i mel tra khop mai ma se lalnu thar nang aya mel tra awm lalnu chuan makati na thina rim thar hle lalnu thar chu tunge ani ti hriat ngei tumin akal chuak ta a molom na roi an thena chuan lalnu laka chuan Snow White te nu pa chuan phuba an la ve ta thunga lalnu chu thirling phei khok bun li tirin a thi ma chu tiang chuan an ti hreom ve ta thungani lalnu a thi nu chuan Snow White te nu pa chuan lal thu thleng lu in fel tak le dik takin ron rel ta a ama chan chuak tu mite te pok kha a thei ti ngai lova hunrem chang le piang in avat lo thin ani ti chuan lal fa pa nen chuan hlim takin an dam chungin an cheng dun ta ani